Hlawtlin na hi a clear tu ni lovin a thok tu chan pola ni. Episode masalama khan Mu Chen chu level 5 Heavenly Fusion Stage thlen tumin dil chunga ain cultivate chuti lai chuan sulingar chuan ranti buain dil chunga tangin Mu Chen chu a chuak ta Mu Chen chuan sulingar hne na insul adu lo ti a hrila chuta a hoilet lea in cultivate zui le atumani ma se sulingar hian chuti olsam taka kaltir me atum lo thinrim lai na khata ahnung lama tangin aron bei ngala a bei na chu bumin Mu Chen chuan sulingar chu a bei lo ani chuan ati boy zel don ti a thiama sulingar chuan a spiritual whip chu la chuakin Mu Chen chu a bei zui ngal attack block turin Mu Chen hian a energy phase technique amanga an in be na in sutna chuan pok na taksiamin an hnunga an tollet ve a chumin hnuwa Mu Chen chuan sulingar chu Heavenly Fusion Stage late stage a hnai to le ti a hrengal vata atan dairaka ma chon chu a hau tak don hle in be chilreng chu thil thalo tak ani ti hriain Mu Chen chuan tan chhet san tumta ma se sulingar chuan o hip chuan man tumin a ta a Mu Chen chu dil chunga chuan a dai flut le a sulingar chuan tuin hnuya chuan a zui ve ngal a hip mang chuan Mu Chen ke a chuan aron bat fu theita Mu Chen chuan thinrim takin a energy chak tak a kap chuak ta sulingar chuan a hip mangin attack chu a block le a chuti rol chuan aron bei le bok tuntuma chuan Mu Chen chuan whip chu amana tharum mangin alama apota chu wang chuan Mu Chen le sulingar te pahni chu whip chuan in hnai taka a phor khom ta an in pom ti ta mai sulingar chu mei chi ani angin a zak le a sen chuak ngal veka Mu Chen chuan sulingar hne na ka thiam lo ani lo whip ma mi ron bei wang ani kha atia sulingar chu a thinrim hle a zak le bok chumi pa chuan Mu Chen hne na kalaron zong le ang che atia lung oi lo le zak tak chungin a chuak ta chuti lai chuan ziu yu chuan Mu Chen hne na kha me che khan en liam me che atum lo di in lang tin a u naw nu hne na he thil hi a hrilani chuan engtin ngei tiang ama angmi chu ido thei don lo ani atia Mu Chen chuan alua bunga ta adikti apoma chu wang tak chuan ka chakle zol angai ani atia chu chungei to chungin in cultivate na hmun tur ramchang dangjong turin a chuak ta ani heti lai hian sulingar chu a hole ta a u su zuan chuan Mu Chen chu in muem i beita ematia in beita ematia ala za ema bangin thil thleng chungchang chu a sei du lawa ngoi rengin akal son ngala chuti lai chuan Mu Chen chu tang pakhat spiritual energy chaktak omna a thleng ta mason na ata na hmun thaber ani ringin in cultivate tumin a thu ngala a sea of sia lut le in a divine soul chu activate zui le a spiritual energy chu ada lu chunjom zelani ma se eng ang point energy ada lu chung point apal tlang thailo chuta jiu yu chuan mason adu tak tak ani chuan a divine soul chu ataksa atangin a thliar rang masaturani ti alo hrila a thuron zomin Mu Chen chuan a divine soul chu atak sapona a chhuat tirta ani a divine soul chuan a che vela spiritual energy chu a hip lut ngala reivak lawa Mu Chen chuan hloting takin level 5 Heavenly Fusion Stage chu thleng ta ani a breakthrough hloting taka wang chuan alom hlea lai hun chu chhuat sana tumta chuti lai tak chuan zirlai engemaw zatin spiritual tai chungchang an soi chu a hreta an soi dan chuan spiritual tai ta hian Heavenly Spiritual Latat Seed a chi a oma chu ro hlut takani zirlai tam tak chuan chu si chu hmu bei sein chulam chu an pan to an lo tia chu thua hriat chuan Mu Chen chuan Heavenly Spiritual Latat Seed hian tharau chakna atinget thei ti a hra chuaka spiritual fusion stage a thlen chaw wangin a spiritual energy le a chakna po alang het lo hle a chu tiang si chu ka hmu thei chuan ka spiritual energy tinget turin min pui thei nge angati chu chungei to in Mu Chen chuan spiritual tai lam chu apan hala ava thlen chuan sulingar le a thian te chu an lo om to ti a hmuwa an mani ba ka hian zirlai dang tam tak po an lo pung khom to a chuta chuan hmeiche pakhat zu king po atelani chuti rual chuan mulin Mu Chen an alo sei sak hrep to kha king som ka pum puinen an ron thlenga an hroi tu huwa feng chuan Mu Chen chu aron bia mulin hian i thian te ti boi ma sa ti ka hria chu wang chuan zirlai i zir tir kha i ti dikani ma se
a spiritual value points te hi ila turani lo he thil hi ngoi bo pui mei ka du viawa ma se spiritual value points sang ni vel chu mulin hne na ipek le tanga yang ti chuan engma ka soi boi lowanga tia ma se Mu Chen hian pek tumna chete ma nei lo wa fenga thil phu chu nget takin an narani lataka tanga lo thli reng tu sulingar chuan wa feng hi achak le ti achiang ke point ka hne theilo Mu Chen hian ama angmi ati thin urani chuan ate sual khopanga lo tia beise angein wa feng chu a thin rim ta hlea Mu Chen chu a bei ta ngal meya ma se Mu Chen chuan a thil ti thena mangin attack chu adang ta lai hmun om zongjong chu Mu Chen che dan chuan a thong veka a dan thean rin lo wang ani chuti ro chuan Mu Chen hian hloting takin level 5 heavenly fusion stage a thing to ti an threveka Mu Chen chakna hmu chuan huwa feng chuan idang lam hle ti achiang ma se heavenly fusion leite sa ka om to ani kalaka hian engma ilani chuang no tin thua seizo ro chuan huwa feng chuan malama pana na satakin a beile ngala Mu Chen chuan huwa sen takin a machona an pahni inkara chun in be na satak a chuak ta ani a sen lo denmark technique mangin Mu Chen chuan huwa feng chu a beile ta mun hla taka tanga lo en reng tu zu king chuan hriat chian du na nei ta so pa so tunge lo tia a thian de chuan zirlai thar Mu Chen ani thuan lo thrila heti lai hian huwa feng chuan zirlai thar a hne theilo awangin mual pho hle ni in ein hria thin rim za thiat Mu Chen laka a win dragon destruction finger technique chu aron mangta ani ti chuan Mu Chen chuan chu attack chu a hmu ro chuan rang takin great buddha hen technique chu activate ve ta a huwa fenga attack nen chuan ain suta ani technique chak tak pani chu ain sut nu chuan apuak dar ta veka lo en tu zongjong chuan makti takin an en thrap hlom an zinga pakhat mai Mu Chen hian huwa feng hi a beile the an ring lo ani in beina kal zel don lai tak chuan spiritual energy chak tak chuan chu hmun chu aron lo ta thut maya spiritual tight ani a achung khoi emalaya chuan heavenly spiritual ta si hlu tak tak te chu a oma huwa feng chuan in sual chu cho chan hala heavenly spiritual ta si zon chu tu na hian a poimo sok nakina kanin ma chon le anga tia spiritual tight lampan chuan an tlan phei ta a ma se Mu Chen a chet ma chuan sulingar chuan a hnunglama tangin a spiritual whip mangin aron beile ta thut maya makti za thian Mu Chen chuan miron pom le idu em ni ati athu sei chuan sulingar chu ati zaklea thinrim takin hui patek danga nei le ta ani chuti lai chuan Mu Chen chu a tho hala he nu hi ka ti to pangai ani he tianga miron zela ni chuan engtin nge heavenly spiritual ta si thi ka zon thayang aril ru ina tia sulingar chuan aron bei chun zom zela hui chuan hu thelo barrier chu aron vai fuwa hu thelo barrier chu reilo te a bauta a hnuaya chuan malai thil siam aron langta ani chuti ro chuan formation ron in siamin pillar lian tak alo chuaka alaya chuan thon thuro pui tak nei heavenly spiritual lotus chu apar chuak bok mi zongzong chu chuan hu meu chuan asi thlu tak chu nak thei be sen malaman pan hal veka ma se zu king le thian de chuan Mu Chen na kong chu andanga tu ma chuan midang chantir an tum lo vekani sulingar le ati me te chuan asir le lama an ron nei thung mi zongzong in heavenly spiritual ta si chu chan ngei tuma an beya wangin indo na buai thak tak alo chuak ta ani zu king thian engma za tin Mu Chen chu an beita ma se olsam takin Mu Chen hian a beile theiani chuti ro chuan sulingar le zu king de chu an in be ve ngala heti la hen sulingar chuan zu king chu heavenly fusion let stage a thleng to ti hre chuaka a beise ain a chak zok ani in beina akal zela zu king chuan sulinar chu hne zok hlea sulinar chuan hliamna tak atuar to sulingar chu sla sak tak mangina etteka sulingar chu ain do top to a ma se chu hun poimo taka chuan Mu Chen chu sulingar ma aron lang ngala ziu flame mangin zu king beina chu aron ti chia aron blok ta ani sulingar chu aron chan him ta Mu Chen hi inrolo se chuan sulingar hi na takin a in hliam ngeyang sulingar chuan Mu Chen chunga lom thu a soilo theilo chuti lai chuan zu king chu Mu Chen ron inrolo wangin a thin rim hlea zirlai zirtir adu ta in beina danga in tran ma chuan heavenly spiritual ta satang chuan spiritual energy chak tak aron chuak ta mi zongzong chuan heavenly spiritual ta si chu alo lang don ti an hrangal veka zirlai zongzong chuan in bei chul sanin an du ber la tas pan chuan an kal le ta veka si thlu tak chum man thei a in bei se veka ni Mu Chen chuan sulingar lam chu hoya kan pan hian kan tho du na ngai ani
heavenly spiritual ta si lak line zuking hi kalau dangang chumi nuwa chuan ain angtlangin kan in semanga tia sulingar chuan hlim takin arwa manna chu arem ti ta ma se Mu Chen hena zuking hi na takin hliam su a u zok hi heavenly ranking a pangana ania a chak hle tia chiang melma isiamani chuan itan a thalawang ti in a hril zui bok chu tianga seizo chuan sulingar chu a thian ten heavenly spiritual tas omna lampan chuan an pheya Mu Chen ero chu zuking ma chon turin ala om thung zuking chuan Mu Chen chu ena inring tok takin ke ain I chaklo zok daya engtin nge min hne theng ti ingai tua thei chu thua seizo ro chuan Mu Chen chu a bei tanga la Mu Chen hian adegar mangin strike apiang chu a block sak veka masirang takin zuking chuan nine heaven spiritual sword art spiritual destruction chu aron ti chuak ta chana na sa taknen aron bei ta ani ama invenan Mu Chen chuan great pagoda art chu activate nga la chu ti chung po chuan zuking chuan a chana zongjong chu eteka ada lu zela Mu Chen chu hne atum hle zuking banner block chu Mu Chen tan a harsa zuwa sawa chu wang chuan Mu Chen chuan great pagoda art rotation chu asang zo ka anor ta ani chu rotation mang chuan atopa zuking atek chu ate se thei ta chu ti lai tak chuan Mu Chen chuan great pagoda art chungchanga thil hriat chu thar nei ta he enlightenment hian technique thup dang aron hong le ta a sea of sea chunga chuna activate nga la great pagoda art chunga chuan golden dragon lian tak aron langa a thil ti thina chuna sa takin atipung ta ani zuking chuan spiritual destruction sword technique mangin voi khat aron pe le ta tuntuma hian Mu Chen hian great pagoda art ahman ro nei thar chu amang ta a beina chu ati chevek mai ni lovin chumi ina pok na taka siam chuan nunglama na takin nor len bok ahong chu na hle a destruction sword technique chu a chevek ani zuking chu a thinrim ta hle mea chuti lai tak chun atopa chun heavenly lota si chu alo chuak ran ta mi zong chu man tumin an plan dar nga suwa maselota si te hian tharau lam theta fing takan neya antan man ati harsa hle Mu Chen pen man tumin a bei ve nga la Mu Chen chun fing takin great pagoda art chu activate a athil ti thena mangi lota si thlok te chu aman ta ani chu chu Mu Chen zuking chun a thik ta hle a Mu Chen hena tangin dairekin si chu laks atum ta a mase cheta lak mai sulingar chu Mu Chen thlop turin aron thleng ve le nga la an pani hian ama chawin an he theidon lo ti a hriat wangin zuking chuan thinrim takin Mu Chen chu avauta ka u hi heavenly ranking a pangana ania voin ithil ti zongjong hi ka hril vekang ithil ti man hi a penge yang che ati taringota atopa chuan Mu Chen chuan heavenly spiritual ta si pathum hlo hling takin a hmuta ani chuta zuking chuan aril ruput mang chu a thaka sit pakhat min pek ve chuan ka u hne na ichungchang ingma ka soi lovanga tia chuti lai chuan spiritual tai chu abo to a lota sit po hmu tur om to lo si dang zongjong chu abo vek to ani sulingar chuan Mu Chen hne na engma ipe ka ngai lo lungai su ka u su zuan chu hum him tur chen kangen sak vekang che engma ichunga athleng lovanga tia ma se Mu Chen chuan mong changin zuking zok chu a changa lota sit pakhat chu ka pe ang che atia ma se min rul let nan thil min ti sak angai ang ti in heavenly spiritual lota sit pakhat I du chuan value point nuai nga min pek angai don ani ati zuking chuan lung oilo mhel se thian ena ya em ni heavenly spiritual lota sit thi a hlu hle ti ka hria value point nuai nga hi a phulo ti ka chiang ti in a changa Mu Chen chun lui chungin chuti ani chun kan in berem theidon lawani chu I chuak theyanga tia du thlan tur dang nei lovin zuking chuan chua tum ta a chuak main Mu Chen hena Mu Chen chu amel renga ila in chir khopanga tia chuti la chun sulingar chun Mu Chen laka thinrim na chu ada bo vek to a ani chuan henglota si thi nei tumin I thokrim thea chu wang chun pakhat chau kalak sakang che adang pani chu nangman I nei theyanga tia chu thua hriat chuan Mu Chen chu a hrim hle chumi hnuwa chuan zuking te omna a si nei thlaka rap chungina u hne na chuan atlan pheya thil kheng zongjong chu a hril ta Mu Chen an ti boi dan le ati mol phodan chu a hrila a chanchin a hriat nu chuan a u zuhua chu a thinrim ta hle meya thinrim zathian Mu Chen ka u naw nu I ti boi awangin thil ti sulian tak I nei ani I thil ti man hi I hmdon khopatia ti chuan episode chu heta hin a top le ta ani